pangpar moi tak hnuaiah hianin nula hmel tha mai hi alo langa ani hi love goddess ani angai zong le a hmangaih ni bok chinlang nen chuanin in hngeng rial hian an lo thu duna goddess chuanin brother ching in tiamang heng veli te le ni le thla te hian min hriat pui se kan pani hian engtika ma kan in then ngai lawang tiro ama vek chuanin divine wal ta kan chhorual dor ania chuta chuan chatuana nungin kan in hmangai nga ke love goddess kani nga brother ching nang po hi i talented a ites pakwana po hi ipaltlang ngei don ani ti ka sia nangma ai hian karin naka ngata karing tok che ni i hlotling ma lo chu kalo ngak rengang che ti a chutiang chuanin goddess of love chuanin angai zong chinlan a hlotling ma lo chu alo ngak ngat ngata chutianga angai zong chinlan ates ti hlotling tura hakalta ka chuan goddess of love po chu alung leng thei a in biak po na tur engma om ve talo chu mangai na po hi anlana thei khop mai ni khat chu abial pa chinlang chu goddess of love om na chuan alokal lol maya goddess of love po chuan abial pa chinlan mu chuan rang taka zuklan phein azuk ku angal thlopa brother ching ngatinge level sum ko le pakwa chi la ni a hanti a chinlang chuanin achan chu god kani theinan nang hi ka tha che ngai mole ti in divine weapon ghost lane dagger mang chuan a han vit thoya love goddess po chu a ril ro na hle a puak ke ngal fe kani mai a hliam na tak mai chu tur zo talawin a hnuk chu a thla ve suita a thi ma hret chuan love goddess mi tang chuan mi tui hi alo luang chok ngal zoi zoya a hliam chu na ati em wanga a mi tui chutla ni lovin a hmangai berena phatsana wanga a mi tui chu tla zo kani hei wang hi ni goddess of love tharau hi anun rong ta em ni a tharau chu a chol ha dam theilawa chutianga a hmangai le du in anun na alak sakta ka chuan a hmangai na nei ve chun te chu thin urna le phubalak chak na in akhat zota hei hi ni love goddess thon thungai nom tak mai lung chiat thlak tak mai chu love goddess ni in divine wal ta chho thei reng ni ma se a hmangai le a thlak ngel ngoi chinlan wangin anun na lutak chu a chan ta ni